arti ralte collection thlir tu zong zong te in zawa in chi bai vek ule mit hi to te tharau hi chatuana ta na mitin te chantur relfel hun tur ro rel nan hun hnung ha ka an tharau lo omlok na mun tur mun ni omni in Christian te le sa khodang betu te po in kan rin dan tlang lon ber ani a chu tianga thi to tharau te chu he khovelan damlaya an fel le an sual dana zirzelin an tharau kalna chu ain anglo thin ni in kan ngai tlang puya chu tiang chuan mi fel tharau chu tharau cholna rama kalin misual tharau ro chu hrem huna kal tur ni in kan rin dan tlang pui le kan ngai dan po an tlang pui thin chu tiang chu kan rin dan ni tlang pui ma sela then khatin thla an hmu le an hriat te soitur neu neu nei an kan nuk bok nen chu tiang zinga chuan ke ngei poin ton le hriat amual mual kalo nei ve nok boka mun then khata phei chuan thian zahuwa kan ton le hriat te po om ve nual ani chu tiang thil te chu alo ni tak nei noi si awang chuan mi ten thla ka hmu tia an lo soi fo thin te chu mi then khat tu tu te mo chuan ram huaya pu vekin athi to te mel anga in lanin mihring te ti thlabar tur le ti thai tum hrim hrimaron in lar angin an soi thina then khat tam taka chuan thi to te mel anga in lara ram huai zok ron che tumpo om ma na ma se chu ti ruale ro chuan thla kan hmu tlang pui za somruk ero hi chu an ma ni ngei thla ron in lar ni in alang tlang pui thina kan ngai tuana chuan mi thi ta chu tharau cholok naram emo hремlai lok naram emo an om tur ani lom ni ti in kan lo ngai tu mai thei ni e an om ngei tur ani adikalom ma se kami mal ngai dan kan soi ve don ti ang chik tak le uluk takin min lo ngai thlak sak ram ram ula ti chuan in ngai dan te kha tlang takin in on soi ve le mai don nia heng mi thi tharau te hi then khat chu an dam lai po mi fel piang thar ni ngei boxi chu tharau cholok naram paradis kan ti a hian lim taka an kal mai le lungoi taka he khovel hi nu chonin chu ram chu thlahlel le ngai takin an pan ngal mai thin ni in kangai het burani chu tharau cholok naram chu an pan na konga ram huai sa phawin daken gel an ti te ho hian har sana dang an lo thlen to lo nan pathianin avan tir ko te mangin aven him karing bokani chu mai ba ka setana le tir ko heng ram huai daken gel kan ti te ho hian tharau cholok na ramakal tur heng tharau te hi an thi khle ni in karing thlat bokani apani na chon piang thar lo tharau te din hun han chui vele don ta ila an damlaya an thil ti ina pathian mitlung zo lo tharau te chuan tharau cholna ram paradis chu an tan chanve thei ani tak lova chuan an tan mun pakhat chia a om ta a chatuana an chantur hrem hun mai dil lo thlen ma a hrem lai lok na mun tur chu an pan hre em awangin chung pathianina a chan damna ngai poimo lo le pathian lam hoi du ngai lo tharau te chu hrem huna hruai lut tu tur ram huai te pumpel dan tur kong dapin an thei to pin fin rol chu in tran tak te in an lo tang ve thin ni in alanga ti chuan ram huai ho ku ta ta po chu enge mo chen chu an bi bo ve thei thin ni in alang ber mai chu tia ram huai ho hrem hun lama an ma ni hnuk liam tu tur ina an zon mek lai chuan mang ang le hre om takin lau le thlabar tak chungin mihring la dam lai te bula chuan an ma ni tran pui thei tu tur anom da lo mo ti in kan bul hnai te anon bel thin tlang pui ni in arin om ber mai ma se chu tianga mihring dam lai te pui na be seya mihring te minon hnai fo thin po chuan tharau an ni to miau awang in mina zong tan mu thei ni miau hek lo le chu baga tharau an ni to wang chuan an tong te po chu mihring beng ri hriat na han hriat mai mai chi ani lo awang chuan kan hrelo mai ni in alang bok chu tianga tharau wak vain mihring te minon bel bula minon hnai thin po chuan then khat mitlem te an tharau mitle beng hon saka om te chuan an lo mu thei tamai ni in alang bok then khat mitlem te an tharau beng chau ti hona om te chuan atak mu tur om si lova athom chau hria soitur anom bokani
chu tianga an thlarau mit le beng ti vara omte po chuan kumtluana an thlarau mit le beng ti var ani bik lem lo wang chuan an hmureng bik lem lova mun thran thrana mi then kat tlema zawngin an lo hmu le an lo hriat te chu mi soi chhawn le a hmutu ten an soi ngai thlak atang ten emaw kan lo hre chhawng ve le mai thin ani hetia atong tu ten an ton hriat hnu deuh atanga reivak lova hian heng an thil ton le hriat te pawh hi alo re zui ve le mai thin boka a re le tak te thin na chan ni bera lang ta chu hремlai lok na hmun lampanga hruai tu tur thlarau sual ram huai ten an ron zon hmu to awangin an hruai bota ni nge in alang bok thil pakhat rin dan ka nei le pakhata chuan heng thlarau wak vai te kan ti don nge ni piang thar po ni lo thlarau cholok naramakal ve thei lova hремlai lok na hmuna kal tur thlarau te chu chung ram huai thlarau sual te chuan hanti thlabar kual vel hrim hrima khatia an hlaumang ang tlan chhia te kha gameplay na chi khat leka an ngai ni in alang ber bok chu tiangan han chai kual vel dan chu kan mit thla thiam thei nan le kan rin zon thiam thei nan thil pakhat han soi ta mai mai la zo te in sazu amana a ngau hriam tak le atin hriam tak hmanga a chai phar fe hnuwa lati hlum phal si lova an chol san lai lok le mun dang te an thle kual san vel thin ang deuh hi ni ber hian a hriat chu tiang chu setana le a hote zia rang po ni in alang ber ome hetiang thil mi then khat tu ten emo atong tu ten an soi ka o ilo lo ti tok hi an om ve fo boka ma se ataka an na ton vel owang te po aniange ke chu ataka thil lo ton to kan e wangin heng tiang thil lampang hi chu ka o i veke chu ka ti lo na a za som ruk bor vel hi chu oi chin kanei ve thung ani heti lampang hoi oi lo le ring lo te hi chuan adik tak chuan ataka na tong ve te ni chuan an ring hel to nga in ka ring vak lem lo ani tin chu lawa atop nan pakhat han soi tel le ram kan du chu mi then khatin hetiang lam hoi an ton truma athi to te mel pungei chunga an ronin lan trum hian rap thlak le tri bai om thei ang bera in siam chia ti vel bor ang hi chu ram huain an ma ni mel ang pu in mihring dam lai mek te ti hlau le ti thlabar tu hrim hrim ronin lar an ni hi ka ring het bur bokani an ma ni thi to te thlarau ngei ronin lar pa ngai an ni hi chuan anin siam chiat ti vel bor hi chu aom lo tlang pui ni in alang bokani enge nang ingai dan ve le